Vawiin hi vau thla ni 25 thaw leh ni kum 2025 a ni a, nimin khan vanduai thlak tak maiin Muthi tlangval Lalpiangthara kum 18 chu Mualkhang a an hnathawhna lamah tlawng luiah a che sual a, a boral a, vanduai thlak takin he mi chungchanga thu chiang zawk a hre turin tunah hian Mualkhang Branch yma President Pu R Vanlalthlira kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Beile. Kha vanduaina in khaw lamah thleng tih te kan lo hria a, khawngaihin report a thei ang ang mipui hriat turin chip chiar zawkin min pe thei em kan rawn ti a. E, nih tak chu thei e. Kan hriat ang chin chin te kan han sawi anga. Umm. Hei ni min tlai lam dar thum leh a chanve bawr vel khan Durlui hemi puah eh Durlui kai tlawngah hian kan veng hemi National Highway leh kan veng inkara PMZY Road kalvat siama hnathawk tlangval Lalpiangthara leh a thiante hi luiah chawhmeh zawngin an kal a. Tichuan Lalpiangthara hi che sualin tlawngluiah hian a tla hlum ta a ni. Tichuan Khulai Nazareth venga welfare hruaitute hriattir vat an ni a, a ruang hi dar thum leh minute 45 velah lak chhuah a ni a. Chuan a ruang la chhuaktute hi Pu Thansanga leh Pu Ngamzapaua te Mualkhang Nazareth veng te an ni e. Umm. Khalai kha pu thlir an ni kha khami dur lui chhuah tlawng lei highway atanga Mualkhang pan chhohna kawng PMGS uai sum hmanga laih ah khan hlawhfa khan an awm tihna a ni maw? Aw. An riahna a lo rei tawh em khat inkhaw lama an rawn riah chilhna kha? An awmna chu a rei ve tawng reng kalva te an siam a maw? Umm. Hnathawkin an awm a, nimin kha an chawl a, tichuan chawhmeh vel an an zawng kha lui an kal kha an che sual palh ta mai a ni awm e. Umm, khalai vel kha i chiang chip chiar zawk deuh hlek khan a enge ni enge an chet sual chhan ni awm a lang te kha a han rin thu thei em? Aaa. Engmah chanchin chiang takin kan hre thei bik lo a maw? Chawhmeh zawnga Tlawngluia an kal kha an che sual palh tih kha a ni mai a. A bakah chu engmah han hriat chianna kha kan nei bik chuang lo va. Thalai bawr vela kha balu leh Tiau lung excavator a lakna hmun lai a nia chet sual hlauhawmna hmun lai deuh ni te khan kan thudawnna khan a sawi a, kha kha enge a dik em? Hemi Durlui kai bul vel hi chu ni e an la thin a Tiau te pawh hi maw an la thin a, amaherawh chu tuna kan tlangval Chesual ta Lalpiangthara hi a chetsuhna tak hi chu a thuk lutuk lo an tia maw? Feet 15 bawr vel a niang an ti. Amah hi a siam lo hrim hrim a ni awm e bawk a na maw? A thiante nena zawng kha an nge an nih a, amahin a kal kha lai kha a hriat thei em? A thiante nen kal a ni awm e. Dar thum vel a che sual kha thum leh linga ah maw la ruang kha lak chhuah kan han tih kha. Tichuan a nih tak chu vanduai thlak hle mai a ni e, tui thiam lo te hi tui thiam lo tuia che sual a hi kan awm ta nual mai a, helai pawh hi kan fimkhur tlan kha a ngai hle in ka hria chu lai te chu kan sawi belh zawk duh a. Tichuan Pu Thlir engtin nge in han buaipui zui chhoh dan a kha? Tichuan chanchin kha kan inhrilh a, welfare kan hotu ten chanchin min rawn hrilh vat a, Tichuanin engpawh ni sela a ruang zawng turin information te an pe ila kan ti a, khaw chhungah te leh kan khaw thenawm Thamrangah te pawh yma hruaitute hian information te kan han pe a. Tichuan kan hriat hnu rei vak lo a ruang kha hmuh a ni an tih leh tak avang khanin khawmi Mualkhang Nazareth Veng Hall ah ruang hi lo dah mai ula kan han ti a. Tichuan kuang leh Khuhna tur puan te pawh kan uaime hruaitu ina la awm te lo keng thla ula kan han ti a maw? Tichuan Nazareth veng hall ah chuanin a ruang chu kan han nghak a, ih kan han awmpui a, muthi lampang branch uaime hruaitu te leh khawtlang hruaitu te an lo kal a. Tichuan thahna hun te kan han hmang a, Nazareth veng hall ah chuan maw? Umm tichuan ui takin a pawi ti tak chungin kan thlah liam ta a ni. Umm dar engzat vel nge nizanin thlah liam? Dar riat bawr vel a niang. Umm a ni tak chu. Amah kha Lalpiangthara tlangval a ni a, enge an Chanchin tlangpui ang kha i hriat theih ang ang nizan lamah te report an pe em muthi lam atanga rawn kal ten? Aaa an khawsak te pawh hi nuam lutuk chu an ni bik lo va. Chhungkaw ei zawng tu leh an inhngahna ber chu a nih ve hmel awm khawp mai. Nu leh pa a la nei anga tiraw? Aw hei a nu hian tih loh a pa hi Lalramhluna tih nia maw? Aw e. Unau te a nei an sawi em? Unau pathum a nei ni awm e, ani hi upa lam a ni awm e. Umm a dik tak chu a pawi hle mai an chhungkaw innghahna maw khatiang ang kha khawhran daih ah i han ti ila hnathawkin an rawn kal a an han che sual palh a nia chulaiah chuan khalai YMA khawtlang mipui ten theihtawp chhuahin chu in lo Vanduaina a tawk tiin han hria a, in han buaipui a, in han tuam hlawm a ni a, in ti ropui khawpin ka hria. Heng te hi Mizo nih tinuamtu zinga mi a ni a. Khalaiah khan report min pekah khan sawi hmaih emaw a nih loh pawhin han sawi duh hrim hrim i nei em? Khumi lai National Highway atang hian Mualkhang hi KM ruk leh tlem a nia. I duh angin chet tak erawh chu a har ve deuh a. Amaherawh chu hetia chhiat tawk an awm tih kan han hriat hian a rang thei ang berin kan han che chhuak ve a. Tin, khulai Nazareth veng te hetiang tui tla leh eng emaw vel chhiat tawh vel chungchangah hian an beng var thin a, welfare hotute an ni hmalakna in ti hian thil fel fai takin an kalpui thei thin a, Nazareth veng welfare hruaitute chungah pawh lawmthu an sawi duh a. Nimin ah pawh welfare Hotu pa ber Pu Buata maw? Pu Buat sawi khu welfare a an chairman a nih in min rawn phone a, chanchin kan hriat ang ang te min rawn hrilh a. Tichuan information te pe in theih tawpin hma kan la ve a nih chu, hma la han ti la, a ruang pawn lo la chhuak daih tawh maw? Lo hmu vak a tin a tlakna lai kha a lo thuk lutuk lo bawk a. Tin tui te a tlem lai te lo ni bawk a maw? Umm. Khalai velah khan Puthlir tun hma lamin enge ni lo che sual ang chi, nunna lo chan tawh ang chi te an awm nual nge ni a, an awm lutuk lo tih vela kha han sawi zau tur i nei thei em? Tilai dur lui kaiah hian tla chu an awm nual tawh mai. Mahse tui tam lai deuh te a ni thin a maw? Chulaiah khuan tin khumi dur lui leh tlawng khumi infinna lai khu livir te awm an tia maw? Tui an len leh eng emaw pawh hian khulai khu hmun hlauhawm deuh tak chu a ni hrim hrim a ni. Umm. Che sual pawn lo awm zauh zauh tawh tihna a ni maw tiraw? Aw, awm zauh zauh tawh khulai ah chuan maw? Umm. A nih tak chu. Fimkhur a ngai hle mai hei tun hnai Ni rei lo te chhungin han ti ila, a tungkar chhoah eng nge ni tuia han tla ang chi te pawh kha kan nei nual mai a maw Mizoram ah tin a bik takin tlawngah te pawh khan kha nimin piah deuh lawkah te pawh khan mi pahnih lai kha an tla hlum a, tlawng han ti ila a tlawng hi a thui khawp a, tlawng deuh vek mai nia marawh chu Nunna tlawng hian a la hnem ang reng viauin ka hria a. Mihring kan fimkhur a ngai a, Mizoram hmun hrang hrangah Hei nipui chho te an ni dawn a, khangah khan lui kal te a nuam a, tui a han inchiah te maw kan fimkhur tlan kha a ngai hle in ka hria a, kan channel lo thlir tu te pawn chulaia chu an lo hriat thar kan lo hriat thar vek atan kan sawi ri hrim hrim duh nih chu remchanna kan lei lawk a ni kha. A report fel fai tha tak maiin min pe a kan lawm lutuk e aw. Awle, awle. Kan sawi rik tak ang khan tun hnaiah Mizoram hmun hrang hrangah vanduaina, chhiatna, thihna thleng nasa hle mai a, chhan hrang hrang vang a ni a, lirthei accident, tui tla, kang mei chhuak, kang mei tuar ang chi te kan thahnem khawp mai a, heng hi a pawi tak meuh meuh a, thinlung takin vanduaina tawk te kan tawrhpui tak meuh meuh a, tin kan sawi fo thin a kan channel ah heng vanduaina kan tih tam tak a hi a Pathian ruat khuanu ruat sa pumpelh theih loh awm bawk mah sela tam tak hi chu mihring ina kan insiam chawp ni te pawh hian a lang a, chungah chuan mitin fimkhurna kan ken nuna kan fimkhur thar deuh deuh a pawimawh tak meuh meuhin kan hria a. Vanduaina pumpelh theih hauh loh hi tam tak a awm rualin pumpelh theih fimkhurna avanga pumpelh theih a awm a ni tih hi kan hriat nawn fo a tul hlein kan hria a, a bik takin hei tun hnai chhoah khua an thal chho dawn a, lui kal te lui a han inchiah daih te a nuam chho deuh deuh dawn a, kan uar chho viau pawhin a rinawm a, heng te hi thil tul ber a ni em? Vanduaina thleng palh thei reng a ni a, kan vanduaina kan tawh loh tur kha tui chenga intihhlim kan duh avanga kan kalna lamah khan vanduaina kan tawk palh thei tlat mai a, thil tul ber mihring nunah a ni em tih te pawh ngaihtuah tham tak a ni. Keimahni theuhah hian duhthlan theihna Pathianin min pe a, chulaia chu kan hriat chiana duhthlanna dik kan thlan thiam hram hram te pawh hi kawng hrang hrangah a pawimawh viauin kan han hria a, chu chu thukhar nan kan han hmang duh a ni. Vantawng Official Channel min ngaihhlut sak a, min lo thlir sak thin tu Zoram chhung leh pawna Zofa zawng zawng te lawmthu kan hrilh nawn leh cheu a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh cheu a ni e.